April ni riat riat lo chu hria in mihring thu te chu mihring ril ru a chung om vek lo chuan mihring zinga tuin nge hria ang chu tiang bokin pathian thil te chu pathian tharau vek lo chuan tu man an hrelo korin thon khat bung ni chang som pakhat thu puan hi thil siam emo thil mu chu thar emo anilova mihring te hriat lo puan chu ani ma polo omreng to ani thu takro puile chatuan dai chanchin tha a chuang hi pathian ma a mani in ngai tloma tai mataka kan zon chuan tarlan sak kan ni ang chunglam chuak zirtir tu chuan thu tak zong tu ril ru chu ai ngai tlom tira tharau thiang hlim hruaina zara thuwa thu tak te chu hriat tir ani thin chu tianga kai hruai ni ba ka hriat na kong nei dan om thei chuang lo chandam tu thu tiam chu thu tak tharau chu alo thlen hun chuan thu tak zong zonga chuan hruai lu tang cheu ti ani tharau thiang hlim chan tir na zara pathian thu chu hriat thiam theya siam kan lo ni ta sam pho tu chuan tleirolin engtin nge om dan ti thiang hlimang I thuang zela om dan veng tha in ka thin lung zong zong hian ka zong chia o I thu pe ke kalbo san chu phallul suang che idan thu atang thil mak ka mu theinan kamit te hi miti var sakang che ti ina ziak ro phum ruk anga thu tak chu zong tur fui kan ni thu tak zong tu dik tak chu hrethiam thei turin lalpan a hun saka tharau thing hlim chuan thu tak puan chu om te chu man thiam theina a pethin hei tak hi ani sam phu tuin idana thil makte ka mu theinan kamit min ti men chakang che ati chuni nunin Isu Krista chung chuan na te nei adu chuan rilru chu khovel duam jok ro puin te man thiam tir ani a chunglam chuak zirtir tu tan puina zara che pathian thu thu tak te chu hriat thiam theina kan nei thei Krista sikula thu hnuai rol le in ngai tlom ni dan kan zira achan chu chu ta chuan pathian ngai sakna thu ruk te man thiam na pek kan ni thin wang ani ama thu thok khum tu chu thu hril fia tu dik chu ani a leilung dan mol tak a thu ngai thatu te ni tin an hriat le mu than te mangin Kristan azirtir na te chu atar langa chu tiang chuan an rilru te chu leilung thil atangin tharau lam thila hruai thin ani